chỉ bay vek ule tun truma chuan tun laia anin ti mo em mai le la re mai Facebook atanga poisa mu theina lo nei theina Facebook content monetization chung chang le YouTube monetize dan YouTube atanga lo nei theina apani in kan soidon ani YouTube hian soima sataila YouTube ai chuanin lo nei thei tura target clean tura kha pangai takin mumal takin an seta YouTube lo nei thei tur chuan channel kan han siamanga phone number te kan email ID te khatiang khat kan han verify nuwa khan subscriber sang khat kan nei tlinanga ya subscriber sang khat kan nei tlin nuwa chuan kan video te kha darkar sangli kum khat chungin viewer kan nei anga ni a hau tak ve khop maya viewer nei tam kha poimo rolin nei rei kha poimo ni chu subscriber sang khat hi chu anei thei maya chung khat laina thian tha engemaw min lo khongai tu tele kan han share kwal na vela hian subscriber sang khat hi chu nei hi a har vak lova ama ro chu kan video te hi mi endu zong ani em mi hlut zong ani em tin a rei thu la te a toi thu la te changkan na le a fia fai na te kha khan in kong ro su em maya kan video kha darkar sangli han nei thei dur chuan an en ve deuh tlak tlak anga yani chu chu ni zathum somruk panga chungin darkar sangli view nei thei tur chuan minute som video hi a full truckin mi zali in an view anga itina lo ni ta a chu chu channel siam thar tir subscriber po nei or chau kha chuanin minute som video a full trucka mi zali in an view a hi nei har em mai ni he ta asing tel anuai don nei to ten minute nga minute som darkar chan ve ve lek leka darkar sang review te chu an nei thei to la in channel siam thar tir tan chuan kha kha a har salai ber chu ni a ti chuan subscriber sang khat le view hour sangli darkar sangli ni zathum somruk panga chunga kan nei tlin to chuan YouTube financial program a khan min invite don ani chu AdSense account te kan siamanga tax ID te kan bank account te kan han submit vekanga tin kan mail te po hi identify anga ya thalak te po submit anga ya ni chumi ti tur chuan hemi kan video en na thin YouTube app hi aman theilova computer atanga YouTube lu emo Chrome khan studio.youtube.com ti aimo luangai ta a chumia chuanin a set up kha kan ti don ta ni ti chuan YouTube financial program a chuan kan lo in set up ve ta a poisa kha lo in khol tran don ani kan video upload le tang khan poisa lo in khol tran anga viewer kan nei dana zirte kan nei rei dana zirte min en tu te khoi rama tanga lo en nge an ni chung te zirte chuan tin fakna ya poimo ema advertisement hi fakna om tam thei dana zirte fakna ina poisa min pek tam thei dana zirte khanin kan lo khatamin atlem don ani ti chuan poisa kha lo in khol ve trananga YouTube Studio ti Google Play atangin kan download anga YouTube Studio atangin kan channel te kan encall thin don ani chumi YouTube Studio app atang chuan poisa inzan nge kan lak lu thei hemi kan video mal hian subscriber engzang nge min nei tir darkar engzang nge mi in an en khoi atanga en nge an ni WhatsApp atanga in share dar atanga en tenge Facebook atanga YouTube amin search ve reng ti te tiang khanin YouTube Studio app atang chuan kan en thei dona tin poi model apoi sa chungchang kha YouTube hianin thatin hian hlo hi atame motle me mo apengot anilova target aomani chu threshold antia chumi target achu dollar za ania payment ma saber nei thei tur chuan thakhada ni mo thlani ni mo dollar za kha kan kholanga yani
dollar za kan tlin huna chuan a thalea khan lo khamin pe ve to don ani YouTube hian thatira hian thamasa a kan poisa te kha an chut vela dollar za a threshold ta chu lo tlin to chuan thlatin ni somni pakhat atanga ni somni paruk in kara lo kha sem chuak ta thin ani dollar nga chau nei khan in thlatin lo kha abe sei thei lova dollar som nga chau nei pon abe sei thei lova ni dollar za payment an pek chua dona aniam theiang ber chu dollar za ani ti kha kan chin chianga ya tin SBI account tal hi nei turani rural account a khan poisa lut theilo anti bokan hei chu ka chiang chialo na mi soi ka hriat ania ti chuan kan han recap le zoi zoi anga channel kan siamanga subscriber sang khat kan nei anga a view reizong darkar sangli kum khat chungin kan nei anga chumi hnuwa chuan YouTube monetization a khan kan in set up don ani kan in set up hnuwa chuan dollar za nei kan tumang kan in call chho zelanga YouTube studio app atang khana en thei zela kan dollar nei zat te kan in call chho zelanga dollar za kan nei hnuwa YouTube in pin min lo thonang 6 digit pin ni ching khang ka soi maya chu da ka tanga ron thleng tur ania da ka tanga ron thlen huna YouTube a khanin kan chulut don ani chu kan chutlu zwa chuan payment nei thei turin engkim kanin ready ti na nia dollar za kha kan nei apiang in athalea YouTube in ni somni pakhat atanga ni somni paruk in kara poisa min pezel don ani dollar za item fe nei poni hlo tamani mai dollar za ai hiami nei ro chuan a threshold kha aphak lo wangin hlo kha thei don lo bani chu this one Facebook content monetization chungchang kha han soi le lokila ama sa kan hriat tur chu Facebook content monetization hi adan thar hi September atangin Meta company hian Facebook nei tu Meta company te hian anron tlang zar dona chumi ma a content monetization kan nei theina tur chu van nei na ni van nei thei tur chuan enge kan ti tur ti ro chu pani thume ro chu omve pakhat na chuan Facebook copyright te an policy sang te kha kan follow tur ani naute tap roi te saruak lampang te thisen chuana sa tak te tin mi ta ti chiang reng ke ma ni content ne mi alo min an lo chua rep to han chua non ve le ringot te khatiang chi te kha tin political ani mo social kan nun ho na in nial na ti chuak thei hate speech lampang ti chuak thei ang chi te khang tiang te kha kan upload chuanin kan monetize thei don lovani viewer nga hle in comment nga hle mai la ti chuan mi ta chhuat chhon kha hei an strict to khop maya mi ta chhuat chhon ringot hianin engtika monetization anei thei don lova mani ta chhuat tur ani chuan kan regular tur ania poi model chu star ti vela khanin in hamboi lutuk lo tur star kha cheng khat ma nei lo mai la monetization dong tura ka activity le policy ka follow that chuan monetization ka dong don tho ani star in nei lo wang khanin boi vak do so ti chuan content monetization atan khatiang performance tha social na an content ta social na tur omlo active box si kha monetization atan an ron thang thina ni maro chu September tha atang chuan dan tharan ron siam dona engtin ngan siam ang ti hi officially nan la chhualova YouTube ang deuh khan view chu ti zat nei chin follower chu ti zat nei chin activity chu ti zat nei chin ti ang vel hi an ron zamang em ka hrelowa an ron zam ta ka ni pon a strict lo a fair lo ka tia a then in follower claim te nei in content monetization andonga a then in follower sing tel nei in andong lo thunga keipon ka page a hian follower sang thum le zariat chi ka nei in content monetization hi ka dongani ti chuan sum kha ain call ve tana ti chuan sum kan call nu khan
PayPal kan man chuan a minimum threshold lo an pek thei niam bera hi dollar som ni panga ania dollar som ni panga hi chu khola har vak lova ma se wire transaction kan ti hemi bank ka direct la kan ti don chuan YouTube ang bok khan a minimum threshold hi dollar za ani an pek chu tai thei niam bera kha kan han recap leanga Facebook a chuan account page kan siamanga professional mode kan onanga ti chuan thil kan post stop mai don ni tun din huna thri chuan dan thara ron ma chu kan thil post turate saruak lamani mo nau pang hai sakna le trapte an tol thulai khate ang chi te mo hreo man tur lai ang chi te mo ani tura ni lova mi thil chuat kan chuat chong tura ni bok lova mani ta kan chuat tura ni a ti chuan political le vantlanga in hialna hate speech in huat na te ti chuak thei topic kha kan chuat tura ni lo bok ani ti chuan reels kan siamanga video kan da anga thu kan post anga thalak kan post bok anga ta chuan monetization kha kan lo dong mai ani kan performance a that chuan ama ro chu dan thara ron chuak trepa chu dan thare ro chu kan lo ngai chang theu don ne ya